Awle hei vawiin chu ehh dar dah tlang tawngtaina tlang notice lungsei a han kal a hei nu ho an lo na tlang a an lo tifai hluk mai a helai hmun velah te hianin kan pu ber Pu Maroa te Pu Ephraim Dingleng te nupa pawh nasa takin Pathian chawi mawiin an lam kual a Pathian hnathawh ropui tak a thlenna kha a ni a. Aaa a lunglen thlak em a kan rawn la zuai a ni helai dar dah tlang hi helai dar dah tlang hi tlang la mai a ni lo va Pathian mite mi pathum ihh tawngtai turin dar dah tlang hian a kal tawp mai a ni a umm. Hei ti hian a inziak a ni. Hriat rengna kan pa Dengkawnga Denga Denga Pu Dengkawnga ni tih ni vangin Denga tih tur a ni a. Sanga Zakua atanga Sanga Zakua 86 leh a thiante a thiante pahnih hi pakhatna Zokunga pahnihna Chhunga umm ten helai dan lah tlang leh a hnuaia pukah hian kum Sanga Zakua 25 khan thlarau a harhna nghet Dilin hun rei tak tawngtaiin an ram u a, Mizoram khawvela lo darh chhuak ta thlaraua pianthar Mizoram khawvela lo darh chhuak ta thlaraua pianthar chhandam nih inhriatna chianna chu he hmun atang hian an paw chhuak ta a ni tih a ni. Heti mai hian chhandam ka ni tia harh tharna kha Helai hmunah hian kum 25 ah khan North East Lungsei dan dah tlangah a lo thleng tawh a, Pu Dengkawnga hi Ngopa Ngopa khua a ni. Umm Pu Dengkawnga tu leh fate chian ti hian helai hmun hi an rawn ngaih pawimawh em avangin an rawn phun amah hriat rengna turin amah leh Pu Dengkawnga leh a thiante pahnih hriat rengna turin ti hian an rawn ti a ni, an fakawm hle a ni. Tichuan helai hi Nana tlang tawngtaina kha a ni a, tin a thelh hun mai a, lai hmun thelh tak mai hi tihian aaa aw kan la kual vel lawk ang aw helai hian tawngtaina in a in a sang ber ami a awm a. Chuan hei ti hian Aizawl hmun Aizawl atang te pawhin heng lai hmun hi tihian an rawn fang a ah an rawn riah chilh a tawngtaina tlangah an rawn hmang a mahni leh mahni rawn camp thin te tiang khan mahni eitur te rawn keng tih hian an rawn camp thin bawk a ni. A thelh hun mai aw phone atang hian a chiang lo zawk ang a maithei a mahse helai vel hi hei tin hei kawng hi nuam em em mai a then leh fah te umm thing sia te a tam em em a ni tin thing tha lo thing tha vak lo te pawh a awm a umm ka comment thiam chiah lo a ni lo ngaidam dawn nia. A lehliam tawngtaina tlang kha chuan kan pan chho a kan pan phei ta a chulai hmunah khuan street campaign kan neih laiin khawkawn a neih hmain helai hmunah hian pu Errol Dinglina Lengten constituency official candidate hovin tawngtaina neih kha a ni a tah chuan tlangval sawmte te zaithiam tak tak ten. Zai an zai a chuan tiang khan Pathian thawkin an chawi a mawi a an lam kual nasa em em a ni tih kha kan rawn report ve duh a ni e. Khilai hmun tlang sang ber kha khi khilai heti hian la ta ila aw khi takin in la hmu phah ang a chutah khian tin ka chhuk zel a umm lai kawngah hian chuan a thlang lam tawngtaina hmun tho ka pan thleh dawn a ni helai kawng hi an laihna a rei tawh hle mai a helai hmun te hi damdawi in hmun atan hman thin a ni a mahse tunah chuan an cancel tawh a umm tihian ku kalkawng a chhuk thla zui mai a original a original khawp mai a kan la khawi danglam ei lo a ni tih kha ah kan sawi duh a thingsamim te chhiat tur a tam em em mai hei henglai. Thla vel atang te hian umm bahrit te Ramar te pawh an lo awm a ni. Chutiang khawp chuan helai tlang hi ehh khawtlang mipui te leh kohhran ten an hum halh a umm kan comment chin leh phawt mai se kan chu kha zel ang. Kan thleng tep tawh a ni kan chu kha zel a kan chu kha zel a hei le helai tlang hi kalvari tlang hming put hming vuah a ni a khilai silpaulin inzanna hmun ah khian cross a ding a umm a hliah a khilai hmun khian silpaulin khian a hliah a umm a phenah khian cross a ding a ah hmun zawl a awm bawk a kalvari tlang ang tak mai cross pathum phun a ni aw a hmun an kal ka kal lo mai ang min lo hrethiam ula umm in duh viau tak leh nakinah puk te pawh kan la fang dawn nia danah puk a ni a umm kal chhuk thla leh zel ang umm khilai atang khan kan chhuk thla leh ta a lai hi kawi khat kawi hnih kawi thumna tlang sang tlang chhip ber atang tlang chhip ber khan nu ho lo piah faina kha atang khan a kawi thumna a ni tawh a tin hei thingsia ding a thingsia te then te fah te a ding a ni umm thingsia hming pawh that char tur tam awm a aw se kan chhar hman dawn si lo a bike ka ken avangin ke in ka chhuk thla thei lo a umm a hmuna location hi a tha em em mai a henglai tlang hi mimal ram te pawh a lo awm tawh awm tak a ni a amah chu Pathianin a lo humhalh a nih ka ring tumah hian hman atang tawhin ram an la dil lo a chumi chungte vang chuan hei vawiin ni thleng maiin tihian tawngtai tlang hmun nghet takah khawtlang mipui te leh a chheh vel te sawi ata ang khan Aizawl atang te Champhai atang te khan rawn inkulh thin a ni awle kan chhuk thla leh ang aw umm tihian khul e umm a kawi linah chuan tikhuan khu nu ho leh pa ho an lo ti sap sap mai hulai hmun khu tikhuan sam fai tur a ni a. Ah eng ate awm mai mai te pawh min ti mai thei kei chuan current line ka chhui a current line kha ka siam tha a ni tih kha lo hre phawt mai ula duhthusam in ka comment thiam lo hi pawi ka ti hle a min lo ngai dam ang che u eng pawh chu ni se ti hian kan upload hrim hrim ang a helai tawngtai tlang dan lah tlang notice ka ring se awm hi i duh hun hunah i rawn pan thei a min damna thlarau damna leh piantharna nasa takin an chang tawh a umm Pathian thlarau thianghlim in a uap tlat a ni tih te kha kan sawi tel duh a ni chuan khulai awmna ah khuan an hna tanna khaw kan chhuk leh ang awle kan thleng thla ta khilai atanga lo lang kha hei ah an sam faina an tih faina lo lang kan thleng ta a khu khulai khuan upa van hnema te pu zai hming thanga te pu vulmawi te ho an in an lo tawi awm a helai hian ei leh in tur te an lo siam a umm nei saw saw lai tui tui connection a awm a umm current line pawh a tha a umm erawh chu in hi duhthusam in a tha tawh lo a a rawp em em tawh a aw tikhan khi khi lai khi ehh sipawlin inzar khi kan hmu leh ang a khilai khi mi phen khi mi piah chiah ah khian ehh hmun thianghlim a tawngtaina hmun tho a lo awm leh ang a a hmun khi a nuam khawp mai a chhung a fai a tin a zau bawk a chuan a thlangah khawn khu tilai khu kalkawng a ni a khu a rawn chhohna kawng kha a ni a. Umm thing hi thing hi a thang tawh a lian em em hlawm tawh a umm nipui lai phei chuan hmun nuam tak a ni umm han in comment ve in comment na te ah eng emaw tia in lo comment ve duh takin umm a puk dan ah puk ka van hmu chak in tih nih pawn hemi. Ehh video kal tlang hian in hmuh dan tur ka lo ngaihtuah ang a keimah ka va kal tawh mai dawn nia umm hei ti hian an ti fai a ni huan zai hming thang te pu pu vulmawi te pu vanhnema ten an kalpui a van an van fel tak em umm tlai zawng kha comment theih tawh ni rawh se aw ang tha vek ule.